A pawng a puia hmasawnna hnathawh aia ramngaw humhalh a pawimawh zawk tih hi dik ber lo. Khawvel ram tam ber te hi hmasawnna ngai pawimawh a, hmasawnna hna thawk a, hmasawn a changkang a ropui an ni. Vawiin hi September ni 15, 2025 thawh tan ni a ni a, Mizo mipuite lu tihaitu kan mithiamte ngaihdan pawh ti then phawktu FCAA chungchang Pu M Lalmanzuala chu ngawi thei ta bik lovin a rawn tawng chhuak ve leh ta. Kan ram ngawte hi humhalh vak ringawt ila, Development a lo luh si loh chuan enge awmzia awm ang? Mizo te kan pawn lawi zia hi a thuk a ni, a tih fo te hi ngaihtuah zui atan a va tha em? Mizo mipui te hian mi dik tak, mi huaisen te hi ram hruaitu ah zu duh leh miah si lova a tih te kha aw, a dik kan ti em? Aw le, Pu Em Lalmanzuala thusawi chu i han ngaithla teh ang u. Khawngaih a, min la subscribe lo te kan awm a nih chuan ka channel hi min lo subscribe sak theuh turin kan ngen cheu a ni. Video hmuhnawm leh thu tha, thu peng var thlak tak tak te kan rawn dah zel dawn e. Su hi a se leh mai angem? Forest Conservation Amendment Act 2023 chuan sawi a hlawh hle mai a, kan hriat tan tawh chin chu chipchiar zawnga sawi lovin ngaihdan kan han sawi ve tawh ang e. Mizoram leh Mizo ten kan neih bik state dang ten an neih ve loh hial a kan sawi. Political party thenkhat te phei chuan thih lu pu a an sual chhuah nia an sawi hi i han bih chiang lawk teh ang u. India ram state 28 zinga 16 te hian Parliament in dan a siam hmanga an state te lo inven himna ni awm tak Article 371 hi an nei ve miah lova state 12 te hian an state chhung bika constitution a awm lo an mamawh tlat si an dah a. Keini leh Nagaland hian Parliament dan siam laka invenna kan nei ta bik a ni. Sakhua sap tawng ten an ti bawrh bawrh ta ila, custom Culture leh social practices chungchangah Parliament-in heng kan thil neih hlu te hi nuai bo emaw, ti danglam tur zawngin emaw ram dan siam ta se, kan state legislature-in hman ve remtihna resolution hmanga a siam chauhin hman ve theih chauh a ni tih a ni a. Hei hi a zia lo khawp mai. Sakhaw chungchangah phei chuan Constitution Preamble meuhah Sovereign, Socialist, Secular, Democratic Republic kan nih thu a chuang kulh mai a, sakhaw tih bik nei lo secular ram kan ni a. State dangte hian he Parliament dan siam theihna laka lo inven hi mi tul an ti lo a ni ang. Keini leh Nagaland chauh hi Mamawhah min ngai nge kan hre lo em a, an hriat vangin min bawl mai mai zawk. Ram chungchang hi han en leh ila, Ownership and Transfer of Land tih hi India rama state zawng zawng ten Parliament-in hetia Article 371 hmanga min pek ngai lova state thuneihna leh state chungcha state chhunga dan siam theihna Constitution Article 162 in states leh union thuneihna a pek Seventh Schedule Entry 18 ah hetiang hian kan nei vek a ni. Seventh Schedule State List Entry 18. Land, that is to say, rights in or over land, land tenures including the relation of landlord and tenant, and the collection of rents, transfer and alienation of agricultural land, land improvement and agricultural loans, Colonization tiin Nagaland hian an its resources tih bik a dah a ni a. Mahse Meghalaya te chuan chutiang hranpa chu an nei chuang lo nain lungal thei chu mimal leh sorkar pawhin an economy tih that phah hial khawpin an hmang tangkai a ni. I ngaihtuah chiang teng u. Hetianga Parliament dan siam laka inven him ngai ti lo. Seventh Schedule entry sawmpariatna ring tawka awm hmiah an ram enkawlna bik tura Ninth Schedule-a an state ram lan dan dah nghet hi state an tam lutuk. Sorkar laipui hian min hrechianga lawmna chhan awm lem lo turah te hian kan thil hriat thuk loh zia hria hian min bawl ve mai mai a ni lo maw? Vawiinah hian dan 284 na hi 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 Ninth Schedule a dah luh tawh a ni a, Mizoram hian pakhat mah kan la nei ve lo. North East States hrim hrim hian Assam leh Tripura tih loh chuan kan la dah ve lo vek. State ten mla chu ti zat an nei ang tih ah pawh hian Article 170 naiin mla 500 aia tam lo, 60 aia tlem lo neih theih a nih laiin he Constitution Article kalh Hlau deuh si hian Mizoram tan mla 40 aia tlem lo tiin Article 371 G chuan a dah a. 40 aia tam neih loh neih neih theih lovah ngaiin kan special na emaw te hi kan la ti ta deuh roh emaw ni. Keini ang hian Sikkim chu mla 30 aia tlem lo tih an ni a, 32 an nei a, eng dan mah an bawh che lo. Arunachal Pradesh chu Article 371 H in mla 30 aia tlem lo a ti a, mla 60 an nei a. Dan bawhchhiat chu sawi loh Article 170 na an zawm dik hmak a ni. State thenkhat te hian Constitution-a chuang in ang khat veka tih remchang lo thilah a bika eng eng emaw ruahmanna neih tula an hriatah hian Article 371 hi an hmang a, keini min hmantir an tum an tum ve te hi Constitution a awm sa vek engmah venhim bik pawh ngai lo hi min khungkhawm sak a, kan la chhuangin party thenkhat te phei chuan kan kah chhuah te an ti hial vel ni awmin sawi a awm a, buaipui ngai tak leh ho mai mai buaipui hnam hi kan ni a ni lo maw? Reverend Thansiama a thlarau hahdam takin chawl se khan kan pawn lan zia chu a thuk a ni a lo tih kha a dik ta zel a ni. Kei hi dik lo nia ka hriat sawi chhuak mai thin ka ni a, heti vang hian mi tam takin min hrethiam lo ang tih ka hria a. Mahse, Thomas Gray-a'n Where ignorance is bliss, 'tis folly to be wise a lo ti ang deuh dinhmunah hian ka ding fo ni te pawh hian ka hre ve thin. Hriat lohna mawlna hi Malsawmna anga ngaihna khawvelah chuan fin te hi art nihlawhna te a ni mah mah thin tihna a ni ang chu. Forest Conservation Amendment Act 2023 hlauhawm tituten hlauhawm an tih chhan chu kan ramngaw te suasam leh tihchhiatna a ni a, hmasawnna hnathawhna pawh ni se ramngaw humhalh chu a pawimawh zawk, environment first, development second an ti a ni. Hmasawnna hnathawk lo chuan eng ram leh hnam mah a awm theih lo va, a pawimawh zual chin tal chu a kal a kal a ngai a ni. Hmasawnna hnaiin ramngaw tihchhiat chin a neih pawhin hmun remchang danga ramngaw siam leh tur tih ruahmanna a awm phei hi chuan Ngaihṭhat thlakna tham a awm a ni. Ramngaw humhal hi ṭul kan ti tak tak a nih chuan tun kum sawmngaw chhung vel mahnia kan inrel bawl ve chhung ve hian enge kan tih kan eizawnna pui ber thingtlang lo neih Jhuming hi ramngaw tihchhiatna nasa ber a ni a, chutiang ti lo tur chuan enge kan tih engmah kan ti lo. He thuziaktu hi chuan hnam zah awm nih nana tih tur pawimawh ber chu intodelh a ni tih hriain leilet siam theihna ram kan neih te a kan kham khawp buh kan thar theih nan ruahmanna a siam a. Thahnem ngai taka Rural Development Ministry leh Planning Commission-a beihpui a thlak chu hlawhtlinpuiin a bul tan nan cheng nuai 12 a rawn hawn a. A rawtna pawm a nih chhan pakhat chu leilet neih chu tlang ram lo neih bansana ram ngaw humhalhna tha tak a nih thu a sawi. Ram ngaw humhalh thupui neitu Planning Commission Adviser Pi Bar Thakuri rilrem zawng tak a nih vang kha a ni. Leilet siam nana cheng nuai 12 kan hman chuan a kum leh ah pawisa a let thum in pek a tiam nghal a, a leh pekah pawh chung ai a tam. Khatiang khan lo kal thei ta ila chuan kum a chhung velin kan kham khawp buh leilet atangin kan thar anga thingtlang lo nei hi kan bansan san thei tawh bawk ang. Hemi thu hi Pi Barthakuri nen khan kan ngaih pawimawh em avangin Aizawla Mizoram a zinah ka sawm a, a lo kal a, helicopter in khang lei let siamna tur atana kan ruahman chamdur palak kau tlabung leh vaphai hmun te kha leilet hmun tha kum khat chhunga buh tam tak thar nghal theihna tur ah te khan Khang hmun te kha boruak atangin helicopter atang khan ka thlir pui a, a lawm em em a. Khatiang kan kalna lamah khan darkhuang a lei let buh lo hring dup mai chu tukverh atang khan a hmu a, a hmuhnawm kha ti em em mai a, ṭe chul mai a. Enge ni enge ni a tia, e khung khu hei mi tlawm ngai mi thahnem ngai ten a lei let an siam lo puitling tawh a nih khu. Khutiang khuanin kan siam ve vek dawn alawm ka tih khan a lawm em em mai a, chuvanga khatiang kan tih kha chuanin pawisa te a tul ang ang min sangsawn zui tura intiam ta kha a ni. Mahse lei leh chhiamna tur pawisa sangsawn hun a lo thlen chuan mla rualin Chief Minister an hmu a, ka rawtna anga kan kal chuan mla bial nga vel chauhah pawisa tam tak phum a ni anga, Leilet ram tha nei ve lo chuan engmah an chan ve dawn loh thu an sawi chuan chu chu kan leilet siam ruahmanna tawpna chu ni nghal ta mai a. Bial hrang hranga chhungkaw khat cheng 2000 zel pek nan an hmang ral ta a, buhfang khat thar nan pawh kan hmang ta lo a ni. Chu chu ka thupuia su hi se leh mai a se leh mai angem tih ka rawn hman chhan hi a ni. Hlauhawm an tih chhan dang pakhat chu vai sumdawng hausa ten kan ram leilung hausakna ram hmul damdawi siamna tiamin sum siamna lian tak an rawn hmang ang tih a ni a, kan ram te hi tel li chunga lang a ni te kan ti a, ram hmul damdawi siam nana tha Hnimhnah a zung, rah leh hrui te thlenga tamna ber pawl hot spot a ni tih te pawh kan hria a. Mahse Pu Lalrikhuma Tanhril, Pu Hminga Zobawk leh midang thenkhat te tih loh chu ramhmul damdawi siamna chang hria an awm lo tluk a ni a, chu pawh chu su hi kan seh leh mai ang tih ka rinna chhan chu a ni. Hnam chim ral hlauhawm thu te pawh kan sawi a, tunah pawh kan sawi nasa hle a ni. Mahse, kan hnam ti changkang tur leh ti zahawm tur hian eng nge tih kan neih? Kan Mizo lal te kha chuan ka ram, ka khua leh tui te tihin ro an relin ram an enkawl a, mipui te pawh khan ram neitu nih inhriain Ram ti chereu zawnga tih an nei fo lo. Ei leh bar leh mamawh thil dangtea into delh kha an ngaih pawimawh ber a ni a, inkaihhruaina tha hruaitu tha hnuaiah taima hnam rinawm hnam, tlawmngai hnam, huaisen hnam niin Zonun mawi par vulna hunah an siam a. Hnam zah awm an lo ni thin a ni. A pawng a puia hmasawnna hnathawh aia ramngaw humhalh a pawimawh zawk tih hi dik ber lo. Khawvel ram tam ber te hi hmasawnna ngai pawimawh a, hmasawnna hna thawk a, hmasawn a changkang a ropui an ni. Ramngaw humhalh. Thiam erawh a tul teh meuh mai a, kal kawp tir theih a ni. Central sorkar hian hmasawnna hna hi thawk lo se, engtin nge kan awm ang? Keinin hmasawnna hnathawh nan cheng khat pawh kan nei si lo. India ram leh Central sorkar nihna dik tak leh a kalphung kan hrethiam tawk lo thin hi min ti thuanawp thuanawp tu a ni fo mai. India ram hi hnam hrang hrang inzawmkhawm a ni a, heng hnam hrang hrang te zingah hian a neitu bik an awm lo va, a neitu vek kan ni. Kan awm dan a zirin hmasawnna tha nei thei vek leh nihna pawimawh te pawh nei thei vek kan ni. Hma kan sawn lo va, nihna pawimawh te kan neih loh chuan chutiang ni tura tih tur tul kan tih loh vang a ni. Hnam hnufual te hi Central sorkar hian min hrethiamin min khawngaih a, hma kan sawn a, kan changkan ve theih nan duhsakna bik tam tak min pe a, job reservation te, income tax exemption te leh hamthatna dang dang min siamsak te hian min en hran lo zia a lantir a ni. He hetiang duhsakna bik te hi nei reng tura tih erawh kan ni lo. Hun eng emaw ti chhunga mi kan an ve theih nana remchang min siamsakna a ni. Kan kalna kawng apianga rinawm tak taima tak leh tumruhna tak neia kan kal chuan hun rei vak lo chhunga mi ang thei ngei tura ngaih kan ni. Mizote hi kan chem kalna lama kan inhman chuan hnam dangte aia hniam kan ni lova tluk loh rim kan namna tam taka awm zawk a ni. Duhsakna bik kan neih te hi inthlah dah nana hma kan hman avanga kan nih tur ang ni thei rih lo hi kan ni zawk. Inbiah chian kan mamawh takna pawh a ni. Kan thiamna leh kan zet Thaina a phu phawt chuan vawr tawp kan thleng thei a ni tih chu Garo tlangval Purna Sangma'n Union Cabinet Minister baka Lok Sabha Speaker hial a ni thei te. Khasi tlangval Jem Lingdoh Chief Election Commissioner a ni te khan a lan chian tir a ni. India ram hi tu pawhin kan phu tawk nihna kan neih theih vek na ram a ni tihna a nih chu. India ram hi khawvel ram ropui ber te zinga chhiar a ni tawh a, India ram mi nih te hi kan hreh tur a ni lo va, kan chhuang zawk tur a ni. America in independence a hmuh khan Texas leh state thenkhat te khan mahni a independent kha an duh a, civil war te an nei phah hial a nih kha. Mahse a mal te te a an independent chuan khawvel hriat a ram ropui an awm theih loh tur thu leh An inzawm khawm erawh chuan khawvela ram hausa leh ropui ber an insiam thei tih ngaihdan khan a hneh tak avangin an inzawm khawm a, ram hausa ber leh ropui berah an insiam ta a ni tih chu khawvel pum hriat a lo ni ta a ni. Independent ni ila Mizoram hi khawvel ram te ber pawl leh hriat hlawh lo ber pawl kan ni ang tih chu hai rual a ni lo. India ram ropuina hi kan ropuina a ni tih kan hriat fo a tha a ni. Chuvangin hmasawnna hna thawhna lamah pawh Central sorkar hian kan chhiatna tur zawngin engmah a ti lo ang tih hi ring ila, chutiang lam tihna kawng daltu ah i tang lo ang u. Mit kan nei beng kan nei a, kan that lohna tur thil thleng a awm chuan hre tur leh a dang zawnga tih tur tul ti thei turah kan inngai tur a ni. Kan ram zim te ah hian thawh tur leh tih tur tam tak a awm a, hnam dang lo lut te hi kan tih tur leh thawh tur kan tih peih loh vang mai a lo lut an ni. Kan kan thalai te hi tih tur tul leh thawh tur awm apiang te chu Tih hreh nei lo leh thawh peih loh an nei lo tur a ni. Kan chenna ram hi sap tawng han hmang lawk ila, legally and physically chuan kan ta a ni ngei mai. Constitutionally erawh chuan India sorkar ta a ni. Zalenna sualtuten zalenna an sual khan India rama awm kan Kan ni tih a chiang a, inremna thuthlung sign a nih khan kan chenna ram hi India ram a ni chiang leh zual ta a ni. Central sorkar hian a ram chhungah chuan eng pawh a tih a thiangin a ti thei a, tuma hnial theih a ni lo. Dan ding laiin an thil tih tum dal awm mah se. Chutiang daltu chu tul a tih ang angin a ti danglamin a thlak thei a ni. Eng pawh ti se ram ti chhe zawng chuan engmah a ti lo ang tih hi ring ngam ila, harsatna kan lo tawn ve chin a awm a nih pawhin chu chu India ram pum thatna atana kan inpek vena kan ngai mai tur a ni ang. Kan ram hi kan tan bik a Pathianin a siam nia kan sawi thin pawh hi a dik lo. Ram zawng zawng hi Pathianin a siam a ni a, tu tan bik mah a siam a nei lo. Ram ruak luah hmasatu apiangte chu a neitu an ni ta mai thin a ni. Tuna kan awmna rama kan awm dan tak phei chu pawi ral kan ngam loh vanga thlang tlak nana kan hman a ni. Pathianin duh taka a siam a nih dan tur taka kan enkawl tha thin lo hi ram laka pawi kan khawihna a ni zawk. Ei leh bar leh tel lova kan awm theih loh thil dangtea intodelh hi ram leh hnam tan a tih mak maw nia. Hei hi a tuate pawhin a ngaih pawimawh bera kan neih lova, hnam dangte chawm hlawm titia kan awm chhung chuan hnam zah awm kan ni thei lova. Kawng hrang hranga Central sorkar leh midangte pawhin a an ngaih nep leh an zuam kan ni fo vang. Haw u, kan lemchan nun kawr hi hlip ila, takna nun kawr hain mahni ke ding turin i pen tan tawh ang u.